le thon thu nge nom em mai kan ngai thale don ani tun tuma hianin kan thon thu nge thlak tur hi ama a kan lo nge thlak to blondie ni angdeuh khan part tam tak mai ania part 7 thleng a oma I tumni ngai thlaka kan hmang don ani chuan kan thon thu ngai thlak tur hi mi pano pang fel Henry ti ania ama sign ka channel la hianin hi fairy tales ang chi te mizo thon thu te po omdial nuala million ti te dragon ti lampang te tiang lampang thon thu hi atam hle a ngai thlak zel tur te po alom zel tura ngai la chu tiang awang chuanin min lo subscribe theu turin karon som chewa lo like ka lo share turin karon som bok chewa tin comment tha deuh chiar nom deuh hi lo da thin ula a hlim om ka ti thin em a comment thalo deuh ha chu lo da lo ula a chan chu a hlim om ka ti don lo ani engpo ni sela min lo subscribe nge tur hang karon som chu ani ye kan soitak ang han kan thon thu ngai thlak tur hi mi pano pang fel Henry ti ania he no pang hi du om turu top ani ti kha kan bel zeu ani e kan lo ngai thlatran tong mala hian hei thai khong ei thlak tak mai pakhat hi a fapa terote Henry nen hian an chenga anu chuan a fapa te chu a hmangein aduat em maya aduat na chan tur thatak mai ane nge a a chan po a fapa ang tluka du om chu tu man an la mungai lo ani Henry chu kumsari mi chau alani na a in chu thatakin a enkol thina anu chuan teimata kan ha thokin a thil siam te chu a hral chu chuan a male a fapa ei turte a lei thina chu tianga anu akal chwa hlan te chuan Henry chuan hmun a lo phiata chuata nota ronga bola huana leite lo lai phut in thlaite a ching boka chungte chu a tho zo hnuwa chung thu chungin a kor trette a thui tha ani lo le anu phekhok trette a thui tha stool te le dokan te siama a toy zong hian soi tamai la a theile a phak to ka piang chu a thokin a ti thin ani bermai an chen na in chu an mani in ania ma se a fal hle maya an in malama chuan tlang lian le sang tak mai hi a oma a tlang sang lai tak phe chu tu ma po an lalon ngai lo hiala chu lova tui khau tak luangin a hwal vel ba ka lungbang sang tak tak lon thei rol lo tur hian a hwal bokani chu ina chuan nu le a fapa te chu hlim takin an chenga ma se le van doi thak tak mai in anu chu adam lo tatlat maya doctor shiat an nei box si lo chu lova doctor ro na turin poisa po an nei box si lova Henry khongai thak tak mai chuan anu enkol dam dan la a hre box si lo tui fim thiang hlim tak mai chu anu athal sak thina thildang pek tur anei box si lova anu kyanga chuan a chhuna zanin a om chot maya chang khoro tlem ala nei chhun chu anu khum mong lama thu chung chuan a eya anu amuthil lai chuan ngun takina ena lungai takina tap thina ni tin hian anu chu azwal zel mai sia atopa phei chuan anu khongai thlak tak mai chu a thilek lek to a thil alem thei to lova atong thei to lova Henry terote a khum mong lama khup tong chunga thu trap mai po chu a hre thei to bok hek lovani Henry amang ang lutuk chuan ferry be faisan te local la miron puiro kanu hi ron chan him ro ati tarengot maya Henry chuan a soi zong man tro kang tia chuan tukver chu aronin honga nu pakhat ropui taka in chei hi alo lu tamaya onem tak mai hian no pang hne na chuan ege min mamo na chan ka thian terote min kova hei ka local ta ni hi aron ti tamaya Henry chu nulama chuan a thing thi phei noka akut sui chung le trap chung hian kapi nang hi ferry bia fai sante ini chuan kanu khongai thlak tak thimei tur hian min kalsana khovela chua san lo nan chan him ro atita chu ferry fel tak mai chuan Henry chu khongai em mai hian a han ena chuta engma po soi lo chuan chu nu dam lo kyanga chuan avakal hnaya akun hniama ulu takin han ena achunga chuan avathok pa hian kanau inu ti dam thena kanei lova anun na chu ikut liao lewa ain ngatani chu ka hril che anga ti thei tura tungru na inei ani chovin atita Henry chuan
soiro kapi ka nge na che kanu du tak hi ti dam le tur hian engma ti du lo ka nei hau lowang atia feri chuan nun na hnim zong turai kal chhuwa angai don ani chu helai atanga lang thei tlang chi pa khian a oma chu hnim chu i nei huna chuan atui chu aka I sor lu tanga alo dam thale via mei don ani atia Henry chuan kakal nga lange kapi ma se kakal hanin tuinge kanu khongai thlak takhilo en kolta ang chulowa kakal hanin alo thi mei om sia ti in na satakina traple ta feri chuan lungai su kanau du tak nun na hnim la tura I kal lai chuan inu hian engma mamo anei lowang I kal san laia a om ang chi hen alo om reng don alom ma se chu hnim I lo ma chuan hlom tam tak le harsat da tam tak I pal tlang phot angai don ani hoi sen na satak le tumru na satak nei chu thil poimo lutu ka nei don ania atia no pang chuan engma hlau ka nei lo ve kapi ka tumru na le hoi sen na wangin ka hlo cham me alowang min han hrilte tlang chi pa chuan hnim tam tak a om sia eng hnim ber nge ka lak tur ti ka hriat theang ti in a zot le ta feri chuan tlang chi pitlen huna chuan chu hnim ka soi en kol tu doctor I kowanga anhena chuan ka tir che ni ti hi hrilla ani chuan chu nun na hnim chu azarin alo pedon che nia ati tani Henry chuan feri ku chu thinlung zong alom tak chungin a fopa anu chu a fop le mola a ipa chuan a chang thop tlem zong a pai boka feri chu za taka chibei abuk le hnu chuan lungai takin anu chu akal san ta feri chuan du sakna nen chu naw khongai thlak tak mai le hwai sen tak mai chu nui sang chung hian a ena tlang hlo om tak mai a chi po tu mala lon hle theilo na a hwai sen tak mai a lon atum chu ani sia ti chuan Henry terote chu tlang lon tur chuan tlang lampan chuan akal ta a mu angot ai chuan alo hlaphian maya alo rin dan chuan dar kar chan vela athleng mai tura ai ngaya ma se chak taka kalpo in nileng mai chuan akal tamaya chuti po chuan tlang bul thu chu ala thleng ta chuang lova akong mun thuma thena mun khat vel akal to tia chuan mi pano pang rong tak mai in thang alo kama cho ak lo ok hi a muta chu cho a khongai thak tak mai chuan atan na thang atang chuan tal chhuwa tumin thei to pinga lo tal vela ma se atal chhuwa theilo mai baka na satakin na ator pha boka Henry chuan chulam chu padin avatlan ngala lo hling tu hrui atang chuan a chhuwa zalen ta chu cho a khongai thak tak chu rang takin a thlok kanga chuti pa chuan Henry hne na chuan kalome ka Henry Huaisen ka muleng che atia Henry chuan cho a ron tong a han thriat chuan mak ati hle maya ma se akal na lam chu padle zelin akal mon pha chuang lovani anu de wa chuan thinghuna hian a chola a chang thop pai chu alo e mek lai chuan arpa sihalin aron hi a muta chu arpa chuan thei to patlan chiat a tum chung po chuan sihal chuan a phate to maya chu arpa hlaulu tuk tak mai chuan Henry lo thutna kiang chu aron tlan pel dona ma se Henry chuan alo man vata sihal mulo chuan akor chunga lo thuk ruta sihal chuan arpa chu ahmalama ala tlan zel ringin a chun zom zela alan thei chung zong chu Henry chu achedu mi alova aliam hnu chuan Henry chuan chhuwa ta chuta arpa chuan zoite mai hian Henry Huaisen kalom lut tukania kalamule angche atia Henry po ha dam ve ta boka azin kong chu a chun zom le ta thui taka kalto hnu chuan utrok khongai thak tak mai rulin adol tre to hi amule ta utrok la chu alo ema wang chuan chet po che theilovin a khong reng mai hi alo nia rula chu utrok dol nge tum chuan ka ang phuau chung chuan rang tak mai hian utrok lampan chuan atleng mek boka Henry chuan lunglen tak mai hi a char vata rulin utrok adol ma che chuan avavom ta alung vom chu rul throka chuan alut chat maya chu utrok hlau em mai chu azuang per dor maya chuti pa chuan kalom hle mai Henry Huaisen kan lein hule ang ativele boka Henry chuan ma khan chawak tong alo hriat to wang khan utrok ron tong thei ta po chu mak ati em lova akal na tu lampan chuan chak takin akal le ta zela
atlang bul thut a thlen hnu lok chuan alungai ta hle mai a chan po atlang bul thut hual vel chuan tui khau tak mai hi thuk le zau tak mai hian aluang hum mai a zau em awang chuan a ral le lam po hmu hlei thei lo hiala angena a hriat lo em awang chuan a han chawl dewa chuta beisei nei tak hian lei ka hmu mai the ni ani lo point kul emo long emo po atia ti chuan Henry chuan tlang hual tu lui luang khau tak mai luan na lam chu a zui ta ma se hmun tin mai a chuan a zau zong le thuk zong te chu en ang vek mai sia lei emo long emo po hmu bok si lo ti chuan Henry khongai thlak tak mai chu tui kama chuan thuin lung che tak hian a tap ta ferry be fai sante bin pui turin local te kanu nun na chan him the na tur hnim chu tlang chi pa khian om ti hrengreng mai la tlang chi pa khian kalon thei si lo chuan enge tangkai na atia chuti lai tak mai chuan si hal laka alo chan him to arpa chu lui kianga chuan alo kala no pangne na chuan ferry be fai sante chuan itan engma ti theilowang he tlang hi chu athunei na pia lam ania mase kanun na min chan him sak to a kalom na lan tir ve kaduani kanhunga hian chuang ro Henry arpa be se na in rale lama son ka hruayang che atia Henry chu toy kwal veloin arpa hnunga chuan a zuang kai ngala tuya chuan an tlak nge aringa mase athom hno taknial po hu lo arpa chuan thiam takmaya a phura wang chuan no pangpo chuan sakor chunga achuang ang mei a himni hian a in hria chutia arpain a phur lai chuan achuanga chuan nget takina chel tlata chului chu azau em awang chuan a ral le lam thleng tur chuan arpa chu azom zatin ni somhni pakhat lai a thlok hialani chuti chung zong chuan no pang chu amuta chuak lova aril po atram hek lo an vathlen hnu chuan Henry chuan arpa hnena chuan hoi hom tak mai hian lom thu a hrila ani po chuan a hmulte chu lo thinga ti chuan a thlok bota chumi hnu mai a chuan Henry chu a hanin hera mak tak main lui chu hmu tur a om to reng lo maya he tlang jini sian akal tum na te laka ahum do wang hian alo ti chiang mai ti a hreta ani ma se ferry be fai san te puina in kati tum chu ka hlotlin ka ring tlatani atia Henry chu rei tak mai chung chu akal ma se tlang chu a nei thei reng lo maya lui kalma a tlang chip a hlat lai ang reng mai chuan ala om bok si no pangdang te chu ni se an let le to nge yang ma se no panghoi sen Henry chuan beidon adu lova chaw chung chuan ni somhni le pakhat chung akala chuti chung po chuan akal sot ang poin alang lova chuta po chuan akal tirnia beidong hau lova a om ang reng alania ari hian kumza chung ka kalpo ngai don ma sela tlang chip ka kal thlen ma lo chu ka kal zelang atia chu vele putar pakhat hian a kal konga dingle a chhiana du ni om takalo en chung hian chulai thlen chu i du hle mai mo no pangte eng thil nge he tlang chip a hian i zon dona ti in lo zota no pang chuan kanu thimei tur chan himnan nun hnim ka zon atu ka zonga ni ka pu fel ti in han changa chu putar chuan a khabezum tak mai chu atiang hol rangkachak phong chung nga pa chuan alu thing nura rei ang reng tak no pang chu a en vung nu chuan email fel fai tak mai hian min tilom hle mai kanaw ke hi helai tlang ji ni te jing pakhat hi kania ikal zel ka phal sak don che a ma se ti ve turin yang chu ka hui zong te min la khom sakanga i chilanga changphutai siam lenga changmin ursak le phatang ila khoma ichila iti phuta i urmin zon huwa mirong ko don ania ikyanga khuroma khan imamo turang zong chu i muang hui china fil chu i ma khan oma tlanga hian an tro pu tania atia putar chu abo leta Henry chuan ama hui lo tro champut me han mu chuan rap thak ti hle maya ma se relo te chuan abedon du lo zia kha aron lang le ta akor chung jok chu phela fawa chu lain teima tak mai chuan hui te chu a tran ta hui te a chuan di zakwa le som kwa panga lai mai hun amanga chuta
a zo vek nu chuan a vok na mang chuan a vole veka vok zo nan ni som ruk lai a mang le a vok zo vek nu chuan voile khata a kianga bu her khol lo om mang chuan a changphuta a her chuak le tapa changphut a her zo vek nan ni som sari a mang le ni changphut te chu a meta siam le tanta a chuti zo zai met chowa urmin na chuan ni za le som ni lai mai a mang le ta a changte a urmin zo nu chuan chhuara le khabu te a in rem thap ang mai hian a rem le thap mai a chung zong zong a zo nu chuan Henry chu alom hle mai a tlang ji ni chu a kota ani chu lo lang hala changte chu a han chiara a vai chuan noi li singruk sangriat zathum somni pakwa ania pani pathum vel chu among sir a se thla atem chin vela Henry abula chona vakal hnaya abiang a khoi sakpa zau chuan mi panu pang thattakinia in ha thwa hian aman pek cheka duni atia ai te tang chuan thingbom te rote hila chuaka en khiau chung hian inai ho huna he bom hi hongla a chunga hian I mu to zonga vaihlo tui bermai chi muang atia heti hun la hian Henry chuan vaihlo ala khoi chin ngai reng lova ma se a hoi hom thin em awang chuan chu hria tir du lovin lom om tak mai hian putar hnena chuan lom thu asoya putar chu lo nui vura chuta ring tak mai hian a nui hua a bota Henry chu a pen chak to khop maya a pen a piang mai chuan tlang chip chu a nei sot awang chuan a hlim hle maya darkar thum chung chuan a kong mun thuma thena mun khat chu akal tling to a ma se voile khata ama ala mu haulo bangsang tak mai hian mei hi a muta thut maya a han kalkwal vel thina taima takani thum chung a han kon hnu po chuan chu tlang chu bang chuan a hual vek ti le luka reng om lovin alu na leng tur koter ote taknial po om lo ti a muta Henry chu leya chuan thuin adin hunte chu han ngei to a do thei taka nga mai chu tha in a hreta a chuta chuan ni somli panga lai mai a thuta a topa chuan kum zathum ka nga ngai don po ni sela kalet lowang atia chu thua soizo man to kang tia chuan bang then lai chu lo ri ruma ari te chu rak thak khop maya aron khia akara tang chuan million tak mai hi lo chuak ta maya chu million chuan tal tum hriam ver vur lian em mai hi ron keng boka naupang hnena chuan helai hi ron kalpel chu itum hle mai mo kanau ka bang pialama hian enge zoni tum renga aron tia naupang chuan nun na hnim ka zong ani million master kanu thimei turti damnan ania I thei zong ani chuan he bang hi min kalpel ti ro I soi piang chu ka ti vekang atia million chuan chu ti mo ani chuan lo ngai thlang che I dan hian min tilom hle mai he tlanga jini te zinga pakhat hi kania ka wine da na hmuna wine te I da kha vek chuan bang hi ka kal tlang ti rang che helai hian ka grab zong te chu an oma la khom la sor la thing barela ti hian da la ka da khom na pindan hnoya rem le vekang che he bang hnoya hian ima mo turang thil te chu a om vekang iti zo huna min ko donia atia million chu akal bo le ta akal pa chuan bang te chu a phui le ta veka Henry chuan a vel chu han en kwala million grab te chu alo ro puin amit tlin to kin alo zama a thae putar tero te hui zong te po ka theya million tak grab zong po ka la khom thei nge yang ka hun tam ka seng hau lowang hui ta tanga chang thop siam ain grab tanga wine siam te chu har sabi khau lowang atia Henry chuan akor chung chu hlipa hloina chem a kebulami chu charin grab te chu a hlepa zema chuan a vom lut zela grab lor khom la khom na nan chuan ni som thum a manga grab la khom vek nu chuan a chila thing barela chuan a thuna pindan hnuai chuan a rema arem khat ta thap maya wine siam nan ni som kwa a mangani wine chu pe ani hnu chuan selara engkim arem fel vek hnu bok chuan Henry chuan million chu a kota ani chu local ngala thing barel te chu aron endika wine chu a ena Henry lam chu aron hoi le a mi hwai center ote chu ni hi le I boina engemaw pek ve che ka duani
tlanga million ta a thonin hna a thok an ti lo nan atia ipatang chuan hnim hling nei hi la chuakin Henry chu a pe a in lamai ho huna engpo du i nei chuan he hnim hling nei hi i hnim don nia atia Henry chuan 2 million chu a thil phal lem lo hle hian a hria a ma se chu thil chu lak pa chuan nel om taka nui sang chung hian lom thu a hrilta a 2 million pa chu a Facebook a Facebook rin em awang chuan tlang chu a ngor dur maya bangle million chu a bo ta mi a meya Henry po chuan a jin kong chu a zo chun zom le ta zel ani khati zong kha lo ni le phot sela a le peka a chun zom na kan ngai thlang le top rita